Pasalṭha Zachhana Bung sarina hetia magdeva rol thara che theizet aumta ka hi chuan anni hian naute u tolle thuai to khai he kan hun tona hian thil thalo takla aumta donin alanga heti la hian ni la chu atlaliam ta nen ral le ra lo kanin bi fak theidon talo top maye a enga po chuni sela chet hun kan han siam le anga chu hun kan nor le huna chuan kan ma hi kan nor ko to nge yang le tin an han aw ta ngenga heti an ho tu te ber an auta ka chuan an ni ho hian chimdai lampang hi ron panin kupon lama hian an ron tlan let ruya heti an ron tlan let lai hi an ni chongtlang ko Pasalṭha le tlangwal te hian thalnen feinen silai nen an ron sai zuin an ron kho zot hloma a then te phei chuan mau fei te a ron kho in heta hian mi som chuang ma chu an ron kho thlule tanuala he mi nu reivak lova hian khan kai engemaw chen atang hian an ni po hi an let vele ta ani in be narap thlak tak chuan chongtlang kho chung chu a uap tlat to maya tuntruma hian ani na taka chuan thi an tam ti ila kan soi sual om love he in dona hian maktak main rol thar te si Zachhana ache thei em mai hian soi a hlo zi reu maya tuna hian poi Pasalṭha lul tak le an mel malu se Pasalṭha te hian tolhen ero an tumlo an ni ho rol hian chongtlang kho hi chimkana tangin an la uap chut maya heti la hian chongtlang kho Pasalṭha te le wal upate lalfa pangur tu kale zaphunga te poin an tan mun tur chu rem nge dan an ngai tu le mup to a an zinga Zachhana po liam nual ma se avei tuak theu maya soifo to angin ani Zachhana hian danglam takin a feimu nga chuan a mor le lama feifang kan riat thim theidan turin feizum lai thir hi avu ave tlat maya heti ati hi tuntrum anin dodon naya a cher chop ani nge a ale lama hian apa feile ama fei mor zum thir lai chu avu ve a hei hi he mini hian aman thim zia tu te po hian an mu veka chu mai ba ka soi to angkhan heta a khoi hliam te reng hi an hliam ana emo analo emo an din chu le point reilo te an tlule zel mai kha ania khang zong te kha wal upale a u te pani hian an soi ru sapa an ni mai ba ka thang su ka le ka bela te chuan kha thil kha mak an ti zia te chu mai ba ka Zachhana hi an rin phak ba ka akut thlak alo nat ziele amita fim zia te chu an soi lai thina an nau te le tlangwal te la chuan an khorol thar an lalfa panau pang ber Zachhana chu akhosak dan reng kha an lo bi chiang na samaya kha in dona khan diktak chuan poiral ho te le lusairal he mi tumaron tangkop ngei te pawh khan mak anti ti pi alam ani hialani soitong khan lusai pi pu te in dona hun pa ngai lo taka sukchen velani adin to line in dona rap thlak tak mai athlenga heta hian tu lam ve po hian koi ni don ve te chu an chana chu mai ba ka hliam an tam hlea heng hliam te hi khothum Pasalṭha te hian an nau te chu chimkhana an ko liam trok lama heti la hian chongtlang kho tlangwal te le pawh hliam tur te po kholama ko lu an nia an ni ho hi boy som tu bol pu po an tak lo awang chuan an thei danin an thian te hian an enkol ve mopa heti an enkol lai hian pani pathum lai chu an thile tamaya an heti ta ka he chuan Pasalṭha te chuan khai kan zan hun po hetiang chuan inven kan ngai ta hle ome hei atlem jok kan ni ta nen kan khuwa kan tom chil ta ka hi chuan film khur thu lak po angai zual ta hlea kan mi le sa te la an tom na lai kha mel ma te hian an thri ang ti po an lo om ta hle tuna zong kan lalfa pa rol thar le a u te pahnia hian rin na la kan ngat hle to a keini khodai do tia chir ve meu te la kan kumlam alo upata nen kan tan che truan lak a har taria ve hei kan vain tuna phe chuan tlangwal kan tam ta lo hlea he in dona hian pa ho te hian min uap ta hle lo phe sela chuan kan truan afum ta hle ome ti in a thian pa ka bela chu thangsu ka chuan ron hiala ka bela po chuan chu angai dan ani sia thu te tun huna hian an hun si kai hi an tan hun thalo tak nia alo riat ruk dai to thu te asoi ve hiala heti kara hian an ni pani hian anin nem na ber
an lalfapa Zachhana hming chu an lam ngun em a heti lai hian Zachhana point ama chu an khuate chuan in nga nan an hman ziah a hreru khiau to a hei wang hian tuna kher hi chuan ano pan na po chu da tha in ral pui phir trulin a hreta a heta angai tuang hian thang sukale ka belate valupa te hi ahan ko ranga hemi tum hian sim khan da ya khian zan in chu ma kan lak angai ta ome an ni ral ho an lo lu ma khian chunglama te khian lo tom ta ila englai tang khian thei to pin siam kan lo thlak tak mai lo zongin ma tong te chu kan nor zal thei don love tin angai dana soi ta hiala heti pa hian kho chung lamdai khoilai po chu englai po a vel reng angai thu te a soi chuak le a he arot ang hian Pasalṭha pani te le valupa te po hian an nau te hi omdan tur an hril ngal ta a heta hian an zinga rol thar zual le hliam te nau nei te chu dai mun vel tur chuan an han tir le a heti hunlai hian a then te chuan kho chung lama rong te an lo bol meka reilo te a rong bol tu te hian ei in an peita ti an ron thlena heta po hian veng tu in siamin a in chokin kho chunga hian cho an han ei le phota heti cho an ei lai hi zanria bar hun pel lam hret ani to a heti hunlai hian ral ho te po anin hor le le tong ti hi an rin dan ani zanria an han bar kham fel me chuan leng len hun apel chaudai to maya heti lai hian valupa le Pasalṭha te chuan chimloya an vaya ko khomin khaile tuna chuan englai kan kho chimloi dai chunglama te hian tranmun kan siamanga atlang puin englai Bung zara te khian tomhun kan rem turani yang kan feite le kan thalte chu englai po a thla thei turin in ring ila kan phote po ban mai thei tura kan da vek angai ta ani tun truma hian huai sen na le thi ngama beina chuan kan kho hi a chan thei ti riat vek tur ani anga he huna hian kan lalfa pa rol thar tun truma kanin nga na ber po hi kan thlop that hle angai ta ani hi achet kual line abul nai vela tute ma hian thal thla lo tur ani anga ani hi zan thila po hetiang hian adar do kil mang hian kan hriat theinan alu hi en fo tur ani tin acha ta a acha ang tak hian ani Zachhana hian dar do kil danglam zet mai apa ngein an thla tu te atanga alo ro chun lian le hlai hlap mai pani hi asam ziala avitlut ngau thina he adar do kil hi englai po in vanwar thlara te mecher thlara te po amu thei hial thina hei hi adokil danglam ziale ama chin chianan hian man turani e ti hi wal upa hian asoi hiala hei hi anti tur tak po ni in alang hialani zana rei main chongtlang khotlang wal te chuan an din mun tur an rem fel vek to a heti la hian dai mun vel tu te point dai vela chuan ral nu ma emo an mani om reng an mu lo thu te chu an ron thlenta a heti ngai thajeta an omta ka hi chuan Zachhana point atran mundu lai ngei chimloya mong pakhat kungzar zar duai mai chu abel ta chata helaya ahan thut ran la hian a u te pani ngur tu kale zapunga te point tran mun an lo siam fel ve mek to an ni hi chuan kho chung lam hreta dai mun lungpui kara tran mun an siama an ni unaw hi chuan apa silai an hol ve ve thei awangin hetiang hian hnuailam atanga nor hi an dua heti lai hian hnuailam ho tur hian wal upa le an ni unaw hi da an nia heti an ni le an koi ten hnuailama tran mun an siam lai hian thangsukale ka bela le Zachhana te chuan chunglama om te chu an koi ta a heti be sei taka an nga lai hian ral ho thom ero are hian are vong maya an heti ta ka hi chuan ka bela chuan thangsuka chu fi marana enin e khai zan in anga hi chuan tho an ron tum talo a ang ta hi le ka ti vartrian huna ngei in run hun pa nga ya chuan khuwa hi ron chian an tum ni in alang ta zoka chu huna ngei chuan keini po hin chet kan tho thei arin om tama zoke kan naw te ho hi a thei ang angin mong zar le bul kunga te hian muchol tir dan ngai tu ta ila heti an chin sek hi zongin an hriat na lampo a har ta var to zo kome ti in rotna an thlenta a tangsuka chuan ka bela rot ang chuan engkim ti a that thu aron sei vele supa heti an duang an han rel fel nu hian Zachhana po chu an fa rual lek ma ni se an rotna chu an hrilta a ani Zachhana po chuan chu ngei chu a fu bera arin thu te
ral ho chu an la hlaria wa a hriat thu te chu alo soi ve maya an heti ta ka hi chuan ka bela le thang su ka te hian an nau te ho helai mong zar pheire yuruya te hi an kan kual ta a heti an khotlang wal te hena chol hun thu an pek lai hian an ni tlang wal te ro chuan an boruak uap ngun awang hian muthil an har sat hlea revak lova zan lai an kaya heti zan lai an kai lai hian Zachhana chuan eng thom emo a hretat lat maya heti thom a hriat vele hian ka bela le thang su ka te chu a han bethuaya an ni pawhin he thom hi an lo hredeu nge ni tuna hi chuan an beng an lo tun hra to maya an rin ang chi main chu hun zan lai thing thi vut vim hun a han pel chi atia chuan khan zon taka chuan ral ho te thom nge chu aron rile ta ngeya hemi tum hian khuwa hi an ron tin zon ngal hle ti po anom dana an hre ngal veka maro chu tun tuma hian ral ho te hian zan lai a hi chuan khuwa hi ron bei an tum lo niin alang tariu maya hei hi ati chian nan helai chimdai kon chawa hian an ni ho hi an top ta muk maya tuna hian an ni ho an top na hi khu atangin ral mai ero ania heti ani chuan kodai shula lo chongtlang khotlang walte le Pasalṭha te tan chuan enge lo thleng le tur ti chu ngai to lo ku vak tur thil ani le ta lo tlat maya an ni ho hian heti an thom le an tom na chin an han thria ta phe hi chuan thi na ngei an chunga lo thleng le mai thei chu an ngai to lok le na sa to hlea heti la hin lal fa pangur tu ka le zaphunga te po chuan tuntum zong kan ko hi kan veng zo ta lo hia langkati unaw pa so an ni la an latlem lo na samaya kan heti ta ka hi chuan an ni la ka chuan keini zong ui hum zat lek kan ni tamai o me ka ti in zaphunga chuan a unaw pa ngur tu ka chu a beron hiala heti la hian Zachhana ero chuan an ni ho ral ho hi lo na chete ma nei lovin arukin awak chuak ta tham maya ani Zachhana hian an ral maya tom ral ho te hi engtin nge subdar dan tur ti te an ni ho chu phil dan tur te angai to le to ani ber maya heti achu adon po hian thang su ka le ka bela te hian zoite a biain taite chuakri lo te khai an ni ho tan mun so a thatari vin alanga solai kan khodai kon lungle thingbul ain sir khup na te a chuan kan tan valu chuangam chi an ni love kan khoram sin chang hretu berpo keini hi kan nia kan heti ta ka chuan ral ho te tan mun so valu chu mai tur chuan a thama ma deu chu ani ti in ka bela chuan chuak lo turin a hril hiala heti chung hian Zachhana hian e khai Pasalṭha te chuan le koilaya po che dan kan la thiam tur la ni ti le pu chu arwal lui ta tho thova hetia thimzinga Zachhana aliam la hian an koi te po hian ani hi thimzinga an lo pui hlea heti chung hian Zachhana hian ral ho thapui hi engtin mo tak cha theidan angai tu miau awangin atum he thul atum lo tlat ani Zachhana chuak phei ta zel chuan an khodai vela phai pheng buk tak te chu abel phei tho maya reilo te ral ho tom na lai hi an nai bok nen chualam hreta chuan a han lut ta zau maya helai chualam hret lungpui kar a han lu lai hian a chin dan than zetin a fei fang a fei mung lam khat ai ma a sei ton tona zum clever mai chu a han zu ton zau zawa heti a fei zum lai a fei mung ton tona in vua chai mai zu ho pa hian a samim chu a han zen le tarak raka reilo te a samima a diar tumtel tum tiat vela lian ru zeta la lum anga in lum chu a han phor chuaka hei ngei hi a fin rol ngei ral ho te chu a chun pem zeu ani po an thi ngei na tur thil kha ani Zachhana hian he adiar tum tel hi fing tak main nam tur aden chip dar nuwa tuya achi le tuya chuan achi thina he achi na nam tur bel te hi tuna hian an sum hun noilama ada kiu renga heta nam tur tui tak zet mai achi hi tiang hian a feimora hian alo ta thin alo nia heti a feimor le riam lai khoilai a po nam tur ata ta thina hian a feimanga a hliam to te reng hi chu mi ring tuma adam chuak le an ngai tlat lo he nge hi tuna po man tangkai dan angai tu fel le diam to a soi tong khan amani tlai lama ral ho tenen anin nor vak na po khan he a fei nam tura ata nge hi khati taka tangkai khan alo mang to nge ani kha
adu tok maya a feimor tontona namtur a han ta zo nu chuan niam taka kunin a han vak chuak pheile a an khomun hi chu engkim a hre chiang bok nen a hel luna chu daya tang hian ral hote nai taka a han muta a reilote a ral hote ro rel thom te po chu a hre tangeya heta hian an Pasalṭha ka belan a soi ang chi kan ral hote hian helai an khodai ngei lungmun le thingbul lian tak tak in sir khep khup na lai hi tranchana an lo mang meka ral hote hian an tumdan an soi thom po Zachhana hian a hrengal veka heta hian ral hote hian khowa rolin khana ding te chu chil phei ngal vek mai an tum ti po a hre thiam ta a chu mai ba ka an Pasalṭha ten an soi ang takkan ral hote hi an lo la tam em maya tuna hian an cholna lai ngot po hi a bel hun thei hial ome ti tur khopa tam hi an lo la tom thim nguk mai ani atum angein an koram hra chiang jok tu Zachhana chuan chimlama an ni ho chu a han hel le ngata hetia chimda ya tanga kon taka a hel lu ta ka hi chuan an hnung lama tangin a bei thei don ta a reilote an ni tom khom na hi azuk lut chu ani le tamaya heti a han lu le la hian an ni ral hote om khomuang hian vai bel te zuin an lo ti sar hloma chuta le atum angei main tlak lam hreta chuan bokwak ti in an lut thla a heta an lut thlata hian kon lai tlak lam hreta lungkara lo tom mi pathum te chu fim takin amel khiau tamaya heng ho hi an tomna a thim deuh awangin an mani tak ero hi chu chiangin a mu hlei theilowa heti chung hian Zachhana hian in pedru fan chungin an ni pathum chu tha fai vek hi atum em maya reilote atum angei chuan an ni ho chu a han lu khung tangeya heta azuk tlak lu rap rual hian a fei hi rang tak takin a chunin helaya lo tom mi pathum te hi a chun hliam man vek maya an jinga hian pakhat phei chu a thin hnuna a chun tlang pop maya heta tho khatna a chun tlang ta hian a bul maya thu chu a tlang phei fei mor hian a tai tel nge a an jinga pakhat ero chu an ni pahni a thil be ta ka chuan rangzeta pom betin a chip sama chuan an tham kang lopa heti tham kan lopa hian a tre tur lai den chen chuan a ngong sira a fei fang le lam hriam lai chuan a han tai ta hroi maya hemi nu hian rangzet main a chun be reng mi pakhat jok tin nu na tang chuan a fei chu a han pot dok zoka heti a po do nu hian tlak lam zela chakzetin a bokwak thlata a heti thom po nei manglova a bokwak thlata hi an ni tre thot thom ron ngai ventu an thian tela hian a thom an lo hreder lo maya an ni helaya amitha te ron chian tu an ron thlen meu hi chuan an ni pathum thi tur chalchang hi an lo khur zoi to maya an ni chu poi Pasalṭha an ni bok nen an ho tu thangphung le ai kola te chuan an ngai ven ngal leya heti an ron mu lai hian ai kola chuan e khai nau te u ral chu khoilama nge ni apetek botak ni rang takin apetek liam na lai chu min han beng hril thoi ula keini hian kan phak vat lo zongin apoi don taria ve ti in a han betrina heti a han bele chung po hian an ni ho hi Zachhanan a fei mora nam tur ata khana fan tlat to maya heti ta ka hi chuan an kha te chu a chi in soi thei reng an nei ta reng lo maya heti an dan adik lo tak le a hi chuan a thin hnuna a chun tlang tak pop a thi hnuwa po mi pani te hi chu an pem a lian lo nen an la dam fo mai boka heti ta ka hi chuan poi Pasalṭha le lusei Pasalṭha te hian an na vate pani hi an hrethiam lo ani taber maya heti la hian an koi te la chuan an ni poi Pasalṭha pani te dan chu an rapin thimjinga chuan anin melku ku tamaya heti thimjinga mulova lauru deuh tak chunga anin mel kola an tit zui deuh riau lai hian an thlang loka pakhat chu aron trele tatuar maya chu vele helama hian chak takin an han chim thlale haka he pa lo na lai an han thlen meu chuan he pa hi alo bung reng to maya alu bung la chu ama ron thatu hian ala du der lo maya he pa lu hi ama thatu hian lungpui chunga alo chungwa to maya heti khopa ache rangle ache thiam tamaya hian poi Pasalṭha pani te le ke chu ma le ngar khai te zik lu na le ral de ngate hian tunge ani ang ti chu an ngai tu thiam tariau maya heti ril rufim taka an ngai tu na te an han man ta ka hi chuan an lalfa parol thar kha kan tha ngei angai ani khan kan zinga hian chet aron tho tange ti chu heti hian alang tareng maya
kanau kha akumbi chin ngai tu ain ache dan la aro watama ma ekati ti in Pasalṭha thin chia ngar kha ya chu arum tangal ngal maya heti la hian ke chu mate ral de ngale luna te hola chu anin ro saka kak tamaya anni hian hetianga an farwal deuh tho an hla ta fo mai hi aza thlak hial thu te po an soi chuak ta hiala an naw te la chuan Zachhana che dan rang tak mai huai mi ang maya adu duna arun lut ta thei hi an hlau em tamaya a then te phei chuan thimzinga a che dan le abo le dai dan te kut aron thlak dan le a khoi pem hlek to chu thil poi tak ani ziate an hriat ta ka phei hi chuan an khur zoi tamaya heti anin hor phili buai tariau lai hi an hotu te la chuan tong thlamon te fui khau tum te in an beina samaya heti chung hian tunruma hian dik takin Pasalṭha khau tak ti lo chu an naw te hi an khur chia ani ber mai Zachhana thokle chole chuan atum ange mai in mun khata ral ho te bukna lai chu sut ong atum le tangeya tunruma hian mi pali lai athat to ti in rema sela alalung oi du der lo ani na taka chuan Zachhana hian Pasalṭha khau bik te jinga pakatal hi chu tunruma hian tha man ngei atuma he atum na hi len turin tuna hian ma ala khole hle to a Zachhana ngai tuna chuan anni ho hi asut dar thei chuan an khuwa an rondor huna po an tha anep ta deu don ngei ti hi angai tu dan ania hei hi len tumin tuna hian thi huamin a bei tak meu to ani Zachhana son phele hret chuan tlak lam an ko dai tlak lam ngeya kham ko lam pangchu han pan le da heti la hian kham ko chung mai a hian Pasalṭha an ral be lai mek te hi anin hor le lui to a anni ho hian soita kangkhan an naw te zinga pali lai an bor khom na an thi tangot mai chu an hlau thong tila an che zia chuan a mureng maya heta chi hian a mania tu o emo alo hriat to o ngei chu a hre theita a chu o ron chu tu chu poi Pasalṭha ngei a mel thlenga alo chin chi man ai kola nge kha ani ti a hre chiang hlea khami truma anin beilai khan ai kola hian an naw te chu khau taka fuin an naw te chu atol chu tha a vo hial maya kha wang khan he poi Pasalṭha ai kola hi a rong ra dan turte an jinga ro po chuan ain la huai hle ti te chu Zachhana chuan a hre keoma maya heti hepa omna lai a chin chi ta ka hi chuan hepa ngei hi malman faka tha ngei atum ta a chuta le reipo rial talo chuan leishula bukwakin chupa zon chu han pan chho tangeya heti hepa zon apan chho la hian anni ho la hi an phusa in an naw thita te ruang te hi tuna hian an boi som vel mek alonia reilo te a hepa hi chimdai lam hreta tom te fin tur chuan a chho tangeya heti a chho la hian Zachhana chuan an hnunga chi chuan a zui chho ta thama tunruma ron tho an tum dan la hi an ral rel fin zia Zachhana hian a hre chiang em maya hetiang hian tlak lam daya le alaya te chimlam hreta te thuang thum anga in thua in tuna hian an omkhom tlat maya hei mai ba ka heng omkhom thuang thum anga omte hi an vain koinga dai om thewatam an lani nge a hei takhi Zachhana hian an tan apoi zia dan tur angai tu kai ngal veka hetiang hian anni ho hi Pasalṭha khau tak te chuan an ho rang ngei ti po tuna hian a hre to a heti la hian ai kola ero tuna hian chimloi lama bor mek thuang thumna thapui la tu tur te ho tu a hian a ti chu a hre thiam ta ani ai kolan thlamuang fe maya thing pakhat pen akai le chi atia chuan Zachhana chuan a fei chuan a han hol ta jok maya heti a feya a hol na lai hi ani lu na lai tanga pen thum vel le ka hla ani heti an chunta hian makdeu main ai kola hian lungthil arap pial deuh nge ni atum lo zetin apetek tatlat maya chu vele Zachhana chuan a fei chun tlang tak ngo chu rang taka phoilet le in ani ronin herngal sok chu hnoi lama kun zau pa in han vai ta thuai maya heti an vai ta hian ai kola hian a phola aron so pui man der lo maya ai kola nungzang adar kar pheng lai a hian Zachhana hian a fei mor zum lam hian a hlapri thuai maya chu vele ai kola hian aw chungin ral arun lute lo tlan khom thuai tu khai tin a aw tangeng maya heti a han aw vele hian thuang sang sanga tom te chu ngalpui buton dar angmain an ron thum lut ta huka
heti vele hian ril rufim zet puin Zachhana chuan amidu ai kola ngei chuan ama chu aron mudeu thuak to ti hriain akapkara chuan chak zetin ahan tleng lut ta thuaka heti tleng lu pa hian akonga chuan di mi alo maya manin ai kola chu hnung zongin ahan keuta thuai maya heti ai kolan arin lo zeta akapkara aron pelu thuak ti ahan mutak ruai lai hian ani hi chuan ril rufim alo puman der to lova heta chi hian akonga Zachhanan aron man ruala heti aron tleng lu pa hnung lama ahan phi keuta thuai maya hian ani hi uk tuar chungin leya hian azang thal thuai maya heti lai hian an nau te la chuan anron bor ngal huka heti anron bor lai hian Zachhana ero chuan ani hi tum khat chu leisula keule thuai pa in chualam oi thla chuan alum puita a heti an lum thlak lai hian thingtuai le eng emote chu an del au thlatuar tuar maya akar la kala maute om si awangin maute hi apok ri thlatuar tur to maya heti anni thom chuk thlata zela hian anni ral ho hian anron bor thlata zela heti thimji nga dap chupa anron thlak lai te hian ai kola hian chantlak kala ome ti in poi tong le lu sei tong tein arak na sa to maya heti lai hian Zachhana hian a feila chu ala chil ram awangin theile vin hnuai lama te chunglama te chuan an lum lai chuan an potle thuak trina heti apo zut pa hian ai kola hi a feimor hian taifu atum jing leya ani ai kola la in nungzonga akeu thuaina lama kan amilulak chem athlau top towa heti chem ber akeng ta silova hi chuan athalfang la chu atladar thlavek to maya heti lai hian an thian te la chuan chaklama tang chuan au rui chungin an omna lai chu rundap chopin an run tleng thlasun suna heti lai hian ai kola la in soitong khan chantlak ala thu te ama khoi tu chu ral ngei ani thu te ala au puina sa hleya reivak lova chuan helai oi to pa korte a hian an tlalut ta thoya heta an hantlak lu vele hian nang hi alom le ka zon chu le tia room dat pa in Zachhana chuan a fei chuan a zak doa a han thil ta pop maya chuta zet chuan ai kola na tuar chu a room cheu ngar ta maya heti lai hian ai kola chan tumaron chim thlate la chuan kor chu an ron nei chu ani tamaya heti an ron nei tak le a hi chuan Zachhana hian ai kola zak doa a fei a hol lu rung mai hi tumni lai chu an her soka hemi nu hian di mi alo main a oma tlobetin an phoi ta roya heti tlan pa an phoi rual hian chaklama chimlam hreta chuan kor chu han zo chongal thuaya soitong khan an khoram helai chimdai na hi zong a hrechiang bok nen kornar lama tanga anni ho hi le lu thlaka beile ngat hi Zachhana hian atum hle maya atum angchi mai chuan thui deuh fea ani chu han pirkaya heti a pirkai lai hian ral hote hian an hotu pakhat kol zet mai ai kola hi au chung le in ro sa chungin khoya nge a om tin an lo au tuar to heti lai hian ai kola ero chuan a chan thei to lo awangin Zachhana tan hian hun tha ain herle tangeya heti ani a au to ta silova hian an vai mai chuan thimjinga hian an boi em vek hi ani bermaya heti korkama te akam le lam le kor chung lama te zuang luta an boi phili hle la hian an chak loka mi lo om Zachhana nge hian aron ve nai le to hleya chu mai ba ka heti khuwa avar nei hle to la hian helaya anni pani lumlai au chunga an rui thom kha aduang chi in an kotlang wa le Pasalṭha te khan an lo hrengeya kata chi kan anni a u te pani le an Pasalṭha le walu pa te an koi te chuan helam dai hi an ron pan tangeya heti hian helai dai fil de urula hian in beina chu athleng le don tange in alangta ani rol thar te si Pasalṭha khole mi hring that thiam zet mai Zachhana chuan a u te ron lan main an ma tur chu lo sut ko katum le to hleya soitong khan heti hun lai hi vartian hun ani to in khochak kol kila chuan ni chuak tur zung ain kho ti deuh siar to a he khowartir eng hian hun sang te chu chun eng deuh ruai to ma se anni ral hote boi nuai na lai ero chu ala thim mup maya ei takhi Zachhana chuan chetna hunatan man tumin a bei thlale ta a heta chakfe maya kortekam amun riat sian em mai mual te a anni ho boi nuai azuklu khung le la hian a fei chu a kong zona kho fea da chungin han tlan tlang ta thuak maya heti atlan tlang thom la hi anni ho hian thim deuh rui zinga hian an lo hre deuh chau mai ani ber maya hemi tum hian ral ho te zinga mi som don lai hi chu an euta or maya
heti an ni ho tre thawm an hriat vele hian an ho tu te chuan an nau te tre thawm na lai hi au kuk chungin an ron pan chho le ta a an ni ho an ron thlen chho me hi chuan helai biala loin hor khom an nau te ngei hi ril tlapheng phung te a then te pe chu an thin lang heng hung te in an lo tlu sop nel nul to maya an zinga liam na vak lo nei te po chu lavin an lo khur zoi maya an ni ho hi soifo tongin an khala achi ngal deuh tlat maya hei hi achan ber chu kan soita kangkhan Zachhana hian a fei mora nam tur azut kai thina wang kha ania heti lai hian an bul vela hian anin a khoi man lo te chu an lo om nuala an ni ho la chuan thim jing aron tlan lu na la khan ama kha an lo mu man der lo mai alo nia an khati ta ka chuan an thian te hlau thlabar tre tur thawma khan an ni ho hi lo nain alo man zui zok hial alo nia heti thlan tla phung le meng phok hru chunga an lo khur zoi lai hian helai thing toy mun bit deuh chut kar hi apedeuh sul nge a englai ate hian liam tur te hi an lo let pheng phung maya heta tun truma Zachhanan atai thlak tak te hi an vain mi pasari lai an lo nia an thian hemi truma Zachhanan atai fu man ve tak lo te la chuan soitur mumal reng hi an nei lo maya an heti ta ka hi chuan an Pasalṭha te zinga kol zet mai ke chuma chuan ring zet maya aw kolin heting reng tura kan koi chu hi in ni ngai em ni le ral ho te hlau tur le thlabar tura hruai koi chu in ni lova tuna hian thi po huam tura kan hruai tak cheu awangin hetinga hlau thlabara khur tur hi in love in vai hian chural chu atom na lai zong thui ula hei kan Pasalṭha ai kola tap na chin la hretalo chuan hetiang ema kan buai ta hi in doi luat ra ani e tin a au taku ka heti lai hian an thlang lam ral deuh fe a chuan Zachhana ero chuan a bei chole dan tur alo ngai to le mek to a heti lai tak hian a u te ho le an khotlang wal te ngei po chuan an ni ral ho te hi chunglama tangin hnai taka an ron ve ta chi a soituang khan helai kortemual remzet mai hi thingtuai triak a bit chut na lai ania heng thingtuai ate hian ram hrui tela na buk zet te nein an jam phiar chiat chuat veka chunglama la ngopui cha zet chuan akhu dur rui maya heti hian helai mun nge hi Zachhana hian chet na rema angai awang khan fing takin ai kolaka helama hian anuk liam ta chi ka ania kata chi khan ai kola thlabar mang angkha an ni ho hian chan tumin an ron liam tangeya heti an liam thom nge hi a u te ho khan an thredon ti hi Zachhana hian angai tu lok khiau kha ania hei tak mai hi tuna fu takin abo fu ta chat renga heti hian an khodai mai ani na taka chuan kho atangpon ralmu thei reng na lai helai korte kam mual te a hian in be na ro rum le rap thlak takpo athleng le ngei don ta ani